Sap tawnga ka tho a tih an sawi dan chu hetiang hi a ni. Awle, Simple English YouTube channel leh Facebook page atang ka lo lawm a chu. Vawiinah pawh hian nitin a kan hman tangkai theih tur sap tawng tha tak tak te chu kan zir ho leh dawn a, chuvangin he video hi a tawp thlengin i lo en dawn nia. Awle tuan chuan lo tan nghal ang aw. A pakhatna atan chuanin SLEEPY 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 a awmzia chu mut chhuak tihna a ni. Are you sleepy? Anih chuan i mut a chhuak em tihna a nia. Tichuan I am sleepy anih chuanin ka mut a chhuak tihna a ni leh mai a ni. A pahnihna atan chuan S N O R E snore snore a awmzia chu hnar tihna a ni. Entir nan Do you snore when you sleep? anih chuanin i mut laiin i hnar em tihna a ni. I hnar ngai em tih te pawhin kan sawi thei ang chu. I hnar ngai nih chuan comment na a ruk tein yes lo ziak la ti chuanin i hnar ngai lo nih chuanin no tiin i lo ziak mai dawn nia. My friend is snoring very often anih chuanin ka thianpa hi a hnar thin tihna a ni mai a ni. Awle, nitina kan hman tangkai theih tur hetianga sap tawng tha tak tak te hi ka rawn post thin dawn avangin khawngaih takin he ka Simple English YouTube channel leh Facebook page hi min lo like sak la, min lo subscribe sak la, min lo share sak ve dawn nia, ka lawm takzet a ni. Awle, a pathumna atan chuan DOZE doze, doze a awmzia chu muthlu tihna a ni. Entir nan Don't doze during worship anih chuanin inkhawm laiin muthlu suh tihna a ni. I don't doze very often anih chuanin ka muthlu ngai vak lo tihna a ni leh mai a ni. A palihna atan chuanin SLEEP sleep, WALK walk, sleep walk a awmzia chu sleep walk a awmzia chu tho a tihna a ni. Entir nan. I usually sleep walk anih chuanin ka tho a thin tihna a nia tichuanin have you sleep walked anih chuanin i tho a tawh em i tho a ngai em tihna a ni leh mai ni. Tho a thin thian i nei nih chuan comment ah i lo mention dawn nia ka lawm e. Awle a tawh ber a pangana atan chuanin S L E E P sleep a awmzia chu muhil tihna a ni entir nan I am sleeping anih chuanin Ka muhil tihna a nia tichuanin Did you sleep well last night? anih chuanin nizan mut i hmu tha em tihna a ni leh mai ni. He video hi a tawp thleng a, min en sak avangin ka lawm takzet a ni. Tha i tih zawng te nia i lo hlawkpui anih chuan khawngaih takin i lo share ve ngei dawn nia ka lawm e, kan inhmu leh thuai dawn nia.